pasal tha than khu ma then som palina ziak tu sang te ren thlei chonulama chuan an kulkong ka siam chun zo fela tlai ko thim main kulkong ka shula chuan mun rem chang an ti lai ral ven buk po an rel ngala tuna chuan ngur lam khuwa chu khuwa tia chal tak tak ngam ani ve ta ni chumi zan rian eya than khu ma te chung kwan thut ngoi thap lai chuan tlang au chu sum huna ron chuang kaya shana pa zan rin ei me kem ni rei kom don chuang lova karon dak thau teang aron ti longa pusuak thanga chuan ron lu ro khai nanga lo lu le lu lo khan kan choi kham love tin trong kam zang khai tak chuan lo chona tlang au chu ron dakin pusuak thanga chuan enge ni ta poi hayom ta nge ni tin lo zo ta in pa fathumin zanin chu lal in aron kai teu an ti chuan pusuak thanga chuan oho kan pa fathumin mo awamak om ve alo tia tlang au chuan nia kan lalin kan pasal tha phan chang jok tele kan pasal tha chuak thar te khoma lalin chuang kai vek turina duni voin lama kan dar je kholama tangin an pasal tha te mel kan huwa chumi thu hla chuan ani alo tia pusuak thanga chuan ani tak chu mole ani zongin lungadam dave keini pa fathum hian enge mokan ti sual ta kalau tiril rumana nui tha chung chuan an tia tlang au chuan lalina chuan arang lamaron kain tum don nia pasal thalal nguwa watein lama kan chho ve lenge tin pusuak thanga teina tang chuan a chuak lea than khu mata chung ko po zanre chu bar chun zom molin kamten thua fel hnu chuan vai belan lakai or chawani ngur chunga chuan aron soma than khu mata pani po chuang halin ngura lo din nan thlen chuan ngura chuan shana than khum lalin lama chuang kai turin tlang au khan ron thil ve chawem an ti chuan shana chuan or rile ke chu lal ina chuan kai fo mai hin nuam po ka tilo kan la leu pa te zinga khun khan dewa thut ngoi renga nga ya kan in zong tak mai ni kan upa te hola hi savom khuaila holam ang mai an thu tak run mai sia an mi uwa phin na riawania an ti chun zom bora ngura chuan shana thu soi chun zom lem lovin voin lama dar ze tlang waron chuang kai te thu le hla wang khani mela rin zon dan ka nei mai than khum nang rin dan ni nem an ti chuan lo rin lok chiam ngai na po ka hrelowa lalin kan chuang kai nga a chiang mai tura ka ngai iril ruai rin kha sual point ka ring lo alo tia shan thanga chuan tlang awin a ma thei anga lal ina kai turin min tia zolbuk lami kan koi ma salo mai donem ni aron tia than khu male ngur po chuan an hnial lem lo boka lalin lam chuan pan ngala zanre khama tangin alarei lo na tlang aw khan man ho tura cha hloma wangin lal ina chuang kai po an lo om nual to zoka pasal tha zaloma valupa mangliana baka pasal thadin mun luat thin enge mo wanga tlangwal ho zinga tong tui tam lem lo chalchi nga po lal ina chuna lo thu ve khara upa then khat po lo thu ve bokin rei lo te a chuan lal ina chuang kai turan som te chu an kim ta thup mai chuta zong lal lian bura churon ding chuakin thilom zia soi ma chuan an ngoi de wanga a mel mai ngun takalo en tu te tan chuan an lalpa chu angai tu na kal thui hle ti po hriat mai aw chuan thian kharin khaile kan kim khat ta boka hei zanina kanin ko khom chan chueng dang wang ani lo buena le har sat na lian tak tokin char kon tlang kan chua san lo theilo na wang tak mewani ti hian ngur lam tlang kan chuang kaya ma se buena le har sat na te hian min kian san an hein min la zui zel mai zongania kha voin lam kha kan hretlang karinga dar ze kholama tangin an pasal thain kalal in hiron chuang kaya tin dailama po tlang wal ho nen in bak kai dewani ome nun na chan em zong om lo ma se buena kan ma chon turi akiam pha don lo nin ka hria kha pasal tha khan lal inaron soi chu
dar ze lal chong ban te tlang ngur lam tlang hi karam wal chung ania he tlanga hian inom du ni chuan dar ze kholal hne na chin chu na nga yang chin chung du lawani chuan he tlanga tang hian thlathar thladet le main in sa seng cheu in sa seng lova chin choi box si lawani chuan dar ze mi sang rual ten karon chuak tho don cheu ni tin ron soya khami chung changa khan enge kan ngai dan le chumi hnuwa la leu pa ten ngai dan kan lo siam chu kan soi vele don nia an tia pasal tha ho chun ngoi zui thap mai an zinga pasal tha phan chang pusuak thanga le pulal nguwa anom vea an ni chuan ngai chang dewani mel pulal nguwa chuan ring deuh hrei hroi hian kha kan lalpa kha thilom dana soi chiang fek fok boka kha tilam kha chu hriat bel tul po ka tilem lo kha dar zelam khan mei cherwal om kho me momin ti deuh nge ni kha tiang khan tong kamaron nei mai chunia ke ngai dana chuan a minga mi pa lek ko jung teu thei kanom chung chuan tu kholaka ma hian chia kan choi turani lo tin atu te mo kam tam na zongin chuak ro in sa seng rowan ti wa ngota in sa seng ngot tura po ka in da lova he ngur lam tlanga hian tar kun khu bia damin kan lu kan phu mang chule aron ti chara a hoi herle thu soi kal mang chu a chiang tok boka a kum lamin wairit ve shet ma se a tong kamero chu pasal tha tong kam dik tak ala nie pasal tha lal nguwan a soi turang te soi zo nu chuan pasal tha suak thanga chu aron ding ve le a lalpa ka soi turang chu kan pasal tha khan ron soi to tho maya amai ro chu han tui ni ve shim ka duwa chu ta chuan kal ro khata khan kal ro tiami nan soya piang anga zote no nei ang mai kanin pukwal zel don ani chuan lungmuangin kan khosatak tak man don lo charkon tlang kan chua san ma ti to na kalaya ngur lam tlang le zel hi zong chua san to lo ve atulani chuan he tlanga hian lu kan phu manga kan ti sente po luang ang miang kan pasal tha kalma sa tema thingam lupuin an ram le an khuan veng hima patlinga pumpa nupui te om ngenga thi ngot ai chuan mani khotan chuan melma telaka kan tluang chu ti chuan pial hala kan pasal tha fam ta tenen kanin to huna mai te po uang ve dewanga aron tia pasal tha phan chang pani ten an du dan le ngai dan tlang reng rong in an soi to boka midang chuan ngai dan dangan rol ve chu anuam chi lo nge ni valupa mang li na baka tlema kumlama u deu zaloma le chalchi nga te po engma soi zui chun tum lem lawani mel an ngoi thap maya chutia rol u lamin an soi deuh duak nu chuan ngur chu ngai dan chu ni lo deuh nge ni a o thian khar chungin ron ding ve a lalpa kha kan pasal tha phan chang jok te mishin na tanga han thlir phei chuan tha le zung po nei meu to lo ten he tlang ngur lam tlang chua sanan du lo zia le a tu lani phot chuan lo tran ral rai main huam lain ke ni a minga tlang wal ve ta chu o han chua lo ngot mai kha fel lo ve kha kan ma mi te soyang khan a tul nain min ur thlu ni chuan he ngur lam tlanga hian kan thi sen luang sela he tlanga hian min chua tum tun omani chuan karuang kan lovin khuan lo lu thau lovang chu ka ngai dan le ka tum dan ani e aron ti vea apa pasal tha lal nguwari ruang che adu lo zonga chuan bung hat mai thi ngam ko patang du mai zela ni zia po atong kamatang chuan alang chiang khopani chutia ngur chunga ngai dan soita ka chuan lalian bura chuan on thiana kan thu vok thla ga rual veo maya kan lunga rual tlang nin ka sia tuna chuan kan hoilam tur po chiang e ati lama khan ka soi towa kaupa tenen po kan lo soi ho towa in ngai dan le in du dana hian kanin ngat thui khop mai kan khothawang hawa pen in zuam lawani chuan khothar kai maila he tlang hi kan chua san le mayang chu kan lo tia a chan po atha tho tur ber kan khothawang hawa siam sei chelek po ngai se ma hruai tu turin nia keini la leu pa te chuan kan du dan le tha kan ti dan kha lo soi ve chiam po ni la atha tho tur ber ten an zuam miau si lo chuan om zia nei lo
amai ro chu kha kan thu le hla kan an ngai thla he tlanga hian kan thlawang ho ngam tu tlangwal kan nei chung chu thun mun kan rem don ani kan in son chuak don lova engtiga nge dar je khomi le sa ti mel kan muang ti kan hrelo kha voina thil thleng kha han ngai tu le tila dar je ho mel kan mule vat point karinga chumi ma chuan tlangwal ho point fim khur takin ra lo ve ngula engangin ngen ni ho khan rilrun put zui kan thresi lova fim khur masak phot mai hi tha tin kan soitel du chu hei pasal tha suak thanga le lal nguwa wate hi kan hreve kanga kha le chenata charkon khoveng him tu kan dai ngul ten ni ngur lam tlanga min la uap theya tun malama an thil lo ti te ngai tuin choi moi hi an phuin ka ria chu wangin zanin atang hian lalro rel na tlang hi min trom pui tonga ngur lam kho pa te zinga kan chiar tel to don ani an ti dap dapa pasal tha lal nguwa wa churon ding phatin ngoi te lalpa ke ni zong lalro rel na tlang an chuang kai tur meu chuan a ke ma chung cha ngat phei chuan pa phung lung ribut mai chi kania lalro rel nei kan ti chang che mai mayang ti po ka hla ve aron tia suak thangan din ve tum lai chuan lallian bura chuan lo tong khala kan pasal tha te kha lo thuri phot teu in soi tur po karin zon thei ruak thova kan tong khal mayang cheu ngur lam lal kan yangin mi tha le kan khotan tang kai tur chu ka thlirin ka ngai tu ve bok tura ngai ula ka soi tong khan kan kal tlangang tuna chuan ka khon bol te zinga karin lu to chewani nui sang chuan an tia suak thanga chu aron ding ta thova phatna thuan cha chua vele po ain thla nom zo vek to mai si noinak le ba deuh tak chuan aron soi vea chumi hnu chuan lallian bura chuan engponi se ti khan zanina kanin ko khom chan chu kan zowa ngai la valu pa le pasal tha te ka chu indu le min trin san to mai ro zolbuk lama tlangwal ho in an lo nga reng don chewa antia pasal tha te le valu pa mang lian chu lal ina tang chuan an chuaka suak thanga le lal nguwa wa te ro chu lalpa berin lalro rel na tlanga thu turin adu miau mai sia lalin lama chuan an thu khomuang zui ta valu pa mang lian a ho chuak ta pasal tha te chuan zolbuk an pana an zinga chuan chalchi nga po atel ve zela khatia khuang lam lamin an run tuma an thu le line mulo le ama tongkam nge na zir lo wanga a thang tlom nap nuwa khan anun zia chu azuai rai to maya tun mang khan ho ran nei zong emo eng kima aphusa le athu nei berni tuma tongkam le chet phunga apa chalan soyang maya athil ti thin te chu tuna chuan a ching zui ta hau lova zolbuk lampanan kallai po chuan angoi renga an ni than khu mata thian ho le valu pa mang lian a point khatiang thila thlen nuwa khan chalchi nga ta na nuam lo tur zongin tongkam an che ngai ei lawani zolbuk an chuan kai lai chuan valu pa le pasal tha ten lal in an chuang kai ni ti hria in lal in atanga an thuron hon te ngai chang chuan tlangwal ho po zolbuka chuan an lo lakim thup mai pasal tha ten zolbuk anon chuan kai hnu chuan valu pa mang lian a chuan khai ngur lam tlangwal ten min lo la nga kani mo leng run chuang kai len chuate point chak hlomin karinga kan thria tur tul te kan soi zung zung nge kha voin lama thil thleng kha chu tu te point kan hreveka dar je khomi le sa te mel rin lo tak mai na ron langa anni khan kan lalan mu ni ti po kan hriat kha khatan thuron ken chung chang kha zanin chu pa tenen kan soi hova ngur lam tlang hi dar je ramwal chung ania dar je lal thun hoi omani angin ngur lam tlanga hian inom du ni chuan dar je lal hne na chien chung turani chuti lova inom luania kan thuin zom lawani chuan kan chuak ang cheu ti thu pai po na ron kai an niome kan lal le upa te chuan lo theilo na wanga charkon tlanga tanga kan pem chuan nuwa he tlang le zel hi chu chua san tum nan nei lova tin chu kan pasal tha te ngai dan po ni kan ma hian buaina engemaw tak chuan min hmuak don ti po chianga chumi ma chon tur chuan ngur lam wal te hi kan in pe ngai
han soi thui deuh ka duh lai chu charkon kholaka kan khua kan veng him zo to lova kan nei kanin le lo kan ran vul chenin meiwa pan changa tuna he ngur lam tlang hi kan chan le don ani ai chuan ngur lam wal zolbuk chuang kai chin zong zong te hian he ko tan hian kan nun kan hlan mayang khua le tui in le lo chan non le ai chuan kan thi sen hi luang mai ro se khoi khomi le sa po ni se ngur lam khua le mi pui ta chiat na thlen tura kan khua ron dai lu te chuan kan ruang kan lovin he khua hi anon lu tura ni lo anti fel faka tlangwalo te fuina tongkam chu arum el ol khop mai valu pa mang li na fuina tongkam chuan tlangwal te ril ru po dek hle ti chu an hoi her le an mit meng hriam hrai atang chuan a hriat theia an khua charkon khuang lam ho laka an chan toa ngur lam tlang le zel han chan non le chu an tum lo tlang ti po chiang ani kil khata tangin ngur chunga churon kuk raya chu vele ngur lam tlangwal te chun ho ho hlua mai an thom zul puire nu chuan chumi zana tanga ral veng tur tein ruat felin tlangwal ho po nularim tur chuan an chuak ta sanga zandang ang bokin chumi zan chuan buaina le harsat naing ma to lovin hunan mang liama ngur lam wal leng run chuang kai mek te po leng not ar chuan ho hunani ti aron thil tak al ala chuan zolbu lam panin an trina leng ve lem lo ma se zan ti ra tanga mut buan kai phar ngot chu thil ti chi ni lo wangin than khu mata thian ho po tlangwal nulari ma chuak ten zolbu kan chuan kai le sang nu chuan mut zayan rel ve ta chumi zan an mu chu than khu mangai tu na chuan hun kal to chui le ta lian tlang khuwa ano pan lai hun a man dan te anuina boral san ma wanga anun hu te tui po kham khop meu lova hun a man chho dan te chumi nuwa ni khuwa hre chho tanin mu sit na le endong na pal tlang zong ten ngai tu le ta khang thil te kha zong nun hlui tia thei ngil mai thei anima na ma se amit mu lai nge apa thani dan te afa pamit mu le beng hriat lai nge ya avan duina den chena chai nom na ato dan te lian tlang khuwa tanga api nen no chuan ni dan te le chumi nuwa api na boral san le tak dan te an ngai tua kai meu chuan ngai tua chua fawatan po du lo thil kal to wanga a thin rim na chuan aron no tot up mai ain humru trala api thi tur mel le lian tlang lung doa lian tlang walten apan chil ron lai te anatur mel te chu nimina thil thengang main amit tha chuan aron thar uara ato pa zong a tho chuak ta phat mai a bulamu shan thanga chuan thana thankhum enga ti te thut nge I tho a deuh em ni aron ti chuan angai tu narama tanga harin shan thanga po chang lem lo chuan amule mai boka ma se an mut le nu po chuan amu hil thei reng lo apa thi na le api thi na mo phur tu lian tlang kholaka phubala ka chang na chuan a chungri la chuan atur at renga apa chunga kut tho tu te la ami hria chien te vek an nia tuna zong tlangwal an ni kher to hlom lo mai thei an kum te po alo tam ve tonga an mele ro amu le chuan a hai don lo chiang na samai a chungri la tur tu wang chuan eng ti ga mo zong lian tlang kholama chuan a chung kai ve le ngei don ani chutia ngai tu na ko ma zan lai ar khuang pore le thiap thlenga men nu chuan than khu ma po amu hil ve ta atu khualo wara ngulam walten zolbuk chua sana manin laman pan sang lai chuan laro rel na tlang chim phave tura din mun thar lua hlim pasal tha lal nguwa wale pasal tha suak thanga te chu lalin panin anin zui baka lal mualan chuan kai lai chuan nizungin lal tual chu chun sen phu to mai lal lu ka chuan an rapa lal nguwa chuan lalpa in tho to mo hei pasal tha suak anen karon chuang kai don ania antia lalian bura chuan chung lama tanga lo chonin khai o te tla cheu chuan lalupa ni kan du lo vetin inon thar tho le donem ni engpo ni seron lut phot mai teu nui vur chung chuan lo tia
Pungo vale pusua ka te po aron nui lut var mai. Pulal ngua wa chuan. Lalpa khalam ka chu. Han soi vio mai la min pom saksi lova. Karon kalchan poni berlove. Kei nia kara lal ina rorel na tlanga dak phave tura min ngai ni chuan. Tlan chiat zel po kan tumbig lau. Karon chuan kai chan zo chu thudang dewania. Nizan kan ho konga khan hei shana pa nen hian kan soi du na. Charkon lama ka chuan lo kan vat zo diam toa. Amai ro chu hei khothar kan kai ta sia. Khothar kan kaya kan buwe talangin. Lo kan lava thau lova. Chumi chung changa chuan kan lal hian enge momin hoi pui don le tiin. Ingai dan te po shiat kan du ni. An ti chuan lal lian pura chuan. Ani tak mo. Khothar kan kaya in le lo kan din fel or tia. Boruak dangin min nang le ngala. Ngai tua nain ram tin ram tanga suta. Chulam hoi zong ngai tua nakalo pure reng lei ne. Tuna hian thahi enge mo herdan le. An tia. Pusua ka chuan. Vau tha chon hulam kan chuang kai toa. Tha po hei atia ve chu ni to mai. Tin lo changa. Lal bura chuan. Chu ti ni chuan kan tlai hle to ni chu. Vau tha chon hua lo kan hal man don lo ti na nia. Ava boi tha don vele. Aron tia. Pulal ngua wa chuan. Lalpa kaya ngai tua na kalkual vela chuan tihian ka ngai tua mai maya. Tha berang phei chu ka tilawania. Kan ria theu angin khotar kai lim kan nia. Kan boruak la heti ni sia. Dar ze ho ne na kan in karan ngai tua phei chuan. Eng te kuna poron lang thut theireng din huna anding sia. Kumdanga kan ti thin le kan kalphungang lo devin. Tihian kho chunga thok thei chin zong hi. Mun nia in trenila. Pol khatin voina lawan vata ni chuan. Pol khat chu kho chunga om sela. Chu tiang chuan ain chokin vat tamai la. Tumdang anga kalau tia thliar sang lem lovin. Mualin kan vata nga. Ti chuan lo hal huna lal le upa te. Chung kuan hathok thei milin kan in siam remanga. Chu ti chuan a thamain ka ria. Hu howa kan va chuan awa po so dona. Kho chung lam ngai tur tu lovin kanom theinga. Tin angai dan le aril ruwa suang tuan te chu an soya. Lusei khua le tuite lo va dan kalphung zonga ni lo chianga. An lo nei dan kalphunga chuan lo an va ma hawa tangin rian sat vela. Ma ni lo tura an bung mai thina. Ma se an upathar lal ngua wa thu chu ngun takan ngai tua chuan ti dan phung pialam deuh ma ni se a thadon riau hian alanga. Ma ni lo tur theu an va ta ni chuan mi pa thok thei chin zong chu ma ni lo va turin an chua ngai anga. Chumi chunga an khua lo uap tu tur tlangwal tu manom don si lo. Chuti laya dar ze hovin an tlangwal te thang bo lain ron nang fu ni vai chuan eng kim apoi dona. Ti dan phung pe la chet mai chu angai don ta ni na lang. Kumdang le tumdang anga lo po zau pui nei lem lovin. An hop kop che chen charani chuan an lung oiri mai angai mele. Lalien bura po han ngoi vungin. Ruam man na thataka ni chule. Tlangau khan valu pa mang lian an kaute se. Anin tlang valo tho chua dan tu lo ruam man se. Khom hun ngak tur te po in ruat fel ngal se thang. Voine tanga kan tran mai lo chuan. Kan chap ho na khua rei don lo mai. Ti tam mia maya. Tlangau po lalina tang chuan chuakin. Kal liam nu chuan lalien pura chuan. Kan tun lai khua zet zong ngai tu na ti zi ngani. Khuang lam ral te po khan min la ron lu chil le mai lawang ti po soi thei lova. An tia. Kong bo zong le athim zong an thlir chuan. Ngur lam khodin mun hi alu hai thak viau mai. Pusua ka chuan. Ngoi te lalpa khuang lam kholam ka chu. An ronin lan le po ka ring chia lau. Kan tlang val te ka tranga ka siat danin. Mi som thum in nuran zui tu te ka. An ko tlang val zinga atha khau le. Ral tur po ngai tuam lova an ngai te an ni mela. An ko tlang val zinga an chuan vorte khatieng zat an chan ani chuan. Chuti mai chuan chet an phurvak to big lovang. Tin an khua khan hal sak bok sia. Khothar kayang maya anin din thar vele chu ngai ni. Ati lai chuan tlang au le valu pa mang lian a chun ron thenga.
an thu soi top lam churon man manin mang lian a chuan lalpa min ko em ni eng thil nge ni ta le aron tia lalien bura chuan lo thu phot mai te lo tin mang lian an thun munarem fel nu chuan an ruam man na te chuan soya ko up tur tlangwal le lo wat tur a thok chuak tur te in ruata lo in thlang fel tur a hril nu chuan valu pa po a chuak le ta tu thuan ei khama chuan ngurlam tlangwal le pa ho engemaw zat chu lo wat turin an chuaka valu pa mang lian a khan tu thuan ei main lo ruam man na kha an kal kwal pui zunga chumi ni lo wat a thok chuak tur chin zong chu a lo hril fel diam toni an din mun chuan a zir lo boka lam hlalu tu lo wa po tum lovin meikal vel khota na hlo om pha lo tur china chuan an khoep mual par thader dor zo mual an ti chu wat turin an thok chuak ani chu tiang chuan tlangwal le pa ho chuan a in chokin zo mual an ti mai ram phar zau deng dong tak mai chuan wat ta mup maya a huna tep ter to ti sherengin tuglu khuin an wata chu tianga tuglu khuan an wat zet chu mei thai lo tiat lek turi chu an phurtlu duai zel maya chu wang chuan awa po sot khop mai tuglu khu hi lo wa dan kal manga chuan awa so dan berania amai ro chu mau pui huna lo chuan hetianga wa hi a thei meu lova lo lulam tang chuan mau chun sa thla chara chuan mau sa chuan a thanglama mau kung chu del kurin mau kul to sa chu sa nuama va sot boka amai ro chu nu ma po porduin in ti palpo ola melu fu vek chuan lo thlo huna lo ta na tur pom lo khopin akang mam thei thungani man mo deuh le hun tep ter to chuan hetianga lo wa hi an chin dan pakhatani khotar kai hliman ni boka buaina le har sat nei na chim le ngal bok nen ral ti renga nu nau ten hunanan mang le ngal ngot mai chuan ngurlam khothar bo ruak chu ati uap deuh chur maya tlangwal le pa ho la lo wa chuan an in fe chok mupa lowan wa tanga anili ni chonhu hera chuan ngurlam khuwa darje khomi le sa te mel choron lang le ta tun tuma chuan pasal tha le tlangwal rol ni to lovin an zinga chuan pau palam po panin tel vea an hnung zui tu tlangwal paliom bokin chu mi te chuan kul kongka chun ron kalpela kul chu ron lut mek chu ngurlam tlangwal kho chung lo lum tu te po chuan an lo hmua ma se an zinga pau palam to luakel sam to ten te lawangin eng ang mi ngen nia ngurlam khuwa eng wang ron chuang kai ngen ni chu erin dan an nei thiama tu man har sat nan lo siam lem lo an ni po chuan lalin ron panin ngurlam lalu ka chuan an kaya an zinga ho tu deuh ber chuan khai darje palai ten ngurlam lalin ron chuan kai kan tuma are mang chumo an tiban chara ngurlam lal le upa te ti phung leng soi lo ri nak po an re ngal duak mai lalien bura chuan heo ron chuang kai ro khai lo tin an ni ho chu lal ina chuan an lut ta dia thun mun ten an rem fel chuan lalien bura chuan darje khomi le sa moi nia eng thu le hangin ron pai pon le pa ngai tak chuan a lo tia darje upamin zai nu na chuan nia hei kan lalin min tirangin ngurlam khuwa kan ron chuang kai le chunia amai ro chu kan thuken hi behang angalem nuam tak chuni lo mai thei behel ko lovin thil ni phung le kanon kal chan hi kan soi tlanganga kan ria tangin kan hnung ni tampo la liam lova khan kan pasal tha za hmu ka te he tlanga hian ron kaya an ni kha kan lal thu le laron keng tu te thawan nia amai ro chu in chan nan don le thil then khat te wangin kan lal po lom lo khop mai kan thuron ken po bung thavet vot vio maya ngurlam tlang tang hian in chu don nge chem sen kan lek don ti hi kan thuron ken chu ni deuh mai tin tlang reng rong in an thu pai pon chu an soya ngurlam lalin chung chu khuawang kal layang mai na re thap mai pasal tha lal nguwa wale pasal tha suak thanga te chu anin mel arala
trong chuan cha kan i tian mel tang chuan a chianga ma se an lal lo trong khal ngot mai chu an du bik si lo lalian bura chu chuat laman mel wang nuwa aron dak chuaka kan chowin kan chak anilova in muang hian kothar kai hlim mai kan ni thenom kuate ne na inchem har zonga ke chep theidin muna po kan ding lova amai ro chu keinin du lo te maila nang ni lamin min norin du than tur kong dang nei lo ko pin min dang kol o kani mai sia rol ral in be ngein du khokhat wal ve ngam le ngam in ringa in machon nge nia khokhat ai otlang walte thingluang zoinen in machon zok don nang ni lamin in du an thlang zok teu khai damdap le nelom hau siro chuan alo tia a mel le hoi heren khan aduap kai zoga tangin tongkam nem le in pha hnuina tongkam aron chak chuak done mon tia chutiang tongkam aron chak chuak le tatlat mai si chu dar je upa zain hnu na nge po chuan makatia lalien bura chun en wangin chutia nang ni lamin o kai nei ta ka chuan thingluang zoin kanin machon mai donem ni ahuna tan po tuna tanga nithum nia ni se vongzol ruama ron kalula ta chuan kanin tok don nia ati ve tamhak maya lalien bura chun bunghat ngatin chutiang chuan ni ro se tin thutama soi to lo chuti rual chuan an thu more ro chuan bok fel viau thunga darje khopalai te tan po han soi zui vak turom to chuang hek lo le engpo ni se kan thu kan zial felani chuan ke ni po kan kholam panin kan le tange tia zain hnu na chu ding halin midang ho pon tho chu ve sapa lalien bura chuan ni nang ni tan po ke ni khuan ria ve ngot kha anuamin ka ring lova kan chel lo mayang cheu luang takinin kaldon nia pa ngai tak chuan an tia darje mi le sa te chu lalin chua san tura penin an hunung berakal zain hunan kongka kan fel chi ti chuan aron hoile ta vongzol ruama tuna tanga ni thum ni ani kho an tile ngata lalien bura chuan ni nang ni lam khan thei ngil lo phot mai ula lo ti ve le ngatin darje ho po kho chua san tur chuan an pen ta an kal liam ta ka chuan lalien bura chuan kan hun ton te rep chu kan du dan le be seyang chu ni hau lo ma se a ko to pa kan tang miau mai sia chakai po a ko to pa chuan bob thon lokina tanga men ti khamo a tu lani le bob bal phung point kan tang ve mayang chu an tia a tong kam le hoi hera chuan lalien bura hian an tlangwal te din mun enin khodang ne na in chem har zonga ke pen lo sham adu ti chu chianga pasal tha lal ngo wa chuan lalpa lungoi takin lo ngak phot mai teng ke zong kan tlangwa le kan pasal tha te ka ring to ka chunga khuanu hian min hual him sela he tlanga nge hian kan tu le fa tenen nget takin kan thuang chu alo ti ve chara thingluang zoin ma chon hi zong pasal thanei thakhuan ni lo chuan atina tin ngam chi po hi ni meu lova kholian le mihring tam zo ka na chuan pasal tha po an tam nge pasal tha tam na khuan na chu an chan po a tha zok deuh zela chu tak chu dar ze upa zai hnu na po khan a hrekar maya chu wang chuan thingluang zoin ma chon kha a thlang ta chatani engthil nge lo thlenganga an khoin ding za ve vel chau tur laka hian dar ze khuwa hian ne nan chang thengem ti chu hunin ala shil don ani ere theina le harsat na din mun hiam le noi hung zo ka tanga seilian ve lo te tan chuan midang te chungtlak ran chunga fuina thu cha thatak tak le pomom tak ma se ataka ma chon tu te ta na thil ti tak thei si lawa han soi chu mai hi thil harsa ni hau lova mi then khatten harsa kanin ti na le din mun chia nia kanin soi thin na mun nge ya hian mi tam takin din ve pha kan cha ka chumi mun thlen ve phak tuma be se na nen malaman thlir ve fan loya ma se mi te chungtlak ran sia din chua chu a har viawani
chunga khuanu khian hring nun hi tluang pur tur le harsan nom lova kal pur turin aduang lova then khate tan chuan hring nun hi hling hlir khate moti mai turani an khomi le sa te ngein apan chil hlum saka khuwa tanga hno chua le api athi sen jom pui nei chun la kong la ka chaw hlum zui le ta than khu ma tan po chunga khuanu kathil ton te atok to lom ni tia au pui vong tham hring nun chu pal tlanga muang le ha dama hring nun chiar ve turain be se na khovela ngei mai chuan tleirol chua phata tangin buaina le harsan nai na zui ngat mai chu ni sia khuwa chu dur thim khupa mi te lung ti oi tu le mi tam tak lung ti leng tu thla le arsi te lang thei hau lova zar le tu chum dum main mal som ru asur tir thei ni ngai chuan he hring nuna harsat na le mang an na sang pal tlang to te hian tu te ta ni mo mal som na alani tiranga mang an na thlipui le harsat nei na nuai vel hring nun chuan a tor thin te wang a chel na than len puin chu chuan pasal tharal than ni turin a cher riam zel zoka darze khomi le sa ten ngurlam tlang ron chuan kai tlai chuan valupa mang lian na thok kho lalin kota kal tlang lai chu tlang au chuan lalina kai turin ron awa chun lamatil theng zong chu lo hril vekin chumi zan chuan tlang walo chu zolbu ka lo om khom tur le thil ni phung lo in hlan chong turan hril hnu chuan mang lian a po in lampan chuan a ho ve le ta zanriat te nei kham fel hnu chuan ma taka zolbu kan kaya chumi zana ngurlam tlangwal zolbu kai ma sa piang te chu valupa chuan tu ma la leng chori lo turin lo hrila zanri khamatanga hun re liam ma chuan ngurlam tlangwal te chu an thumhur to mai ti leng wa ka tangin thilom dan le darje kholam palai te thu le hla chuan lo hre thoi to hloma ngurlam wal te chuan valupa mang li na tong cho hun chungai changin an ngoi thuap mai ni tlangwal ho an kim khat ta ti chuan valupa mang li na chu ron dinga khaile hei zani la hian kanin chel khot lai le a tlang ti le thuleng vela tangin in lo hre to tho chuan karing voilama darje palai ten khuan ron chuang kaya kan la le upa tenen in biain an thutluk na wanga zani la point ko khom kan ni an thutluk na le an thudel kildana chuan tu na tanga ni thum nia vongzol kuama ngurlam walte le darje walte in ma chon turani thingluang zoin tu khuanga chungnung zo kanin zong dona kan din mun chuin hria atlom zo ka kan tangani chuan he tlanga tang hian chuemo darje ho salatan phieramo an chia khuan ni zuemo hi kan mabak chu ni mai chu kan du lova ngurlam mi puite chunga thleng tura tana kan phal lawani chuan he ngurlam khothawang hawin ke kan pe na ngai ni thingluang zo ngurlam khotana dingam theu turin lo in buat sai ula antia tlangwal ho chun ngoi thup mai mang lian a chuan kan din mun kan hria rala ka hriam chelek ngai mang lo theu kan nia hun a rei lo viau na nak tu zinga tangin zolbuk tuala nun chan kan zirang chu chuan darje tlangwal te ma kan din huna min pui ngei point ka ringe antia chumin hu chuan thun munarem zui vele maya zolbuk kil thim lama thu ngura chuan ringang leng long hian tun tum chu nuam do ne pasal tha te chan chin thon thuang mai kan lo hria thin kha atak ngein kan tong ve don ta nia darje tlangwal ho chu kan sat bung rem rum maing chu aron tia ngura tong kam chuan ngurlam wal te chu a chau phur ni turani an ri hak mai shan thanga chuan ngurlam ko chan nan thi thlengin le alo ti ve boka chuta zong ngurlam tlangwal te chun ho dur to mai ni than khu mai ro chu athun muna angoi renga phur thut melemo zam mel po pu chuang lo a melan dan chu dam thlap parenga ngurlam tlangwal ten au phur thom ri khul po chuan chuti te chiamin ati danglam ve lem lo valupa mang lianan a soi turang te soi zo chuan ngurlam wal te chuan chuak dar ta sunga mani se mual shana ti niom takin
an len du na lampan chuan an peng dara chutia tlangwal ho an chua ta ka chuan hran thanga chuan than khum ngura zanin chu kaini po leng chu ve tengu nula ka rim pui don cheunia an tia than khum ale ngura chuan hran a ding hluai to chuan an ena nula ri ma chu ve ngai lo ta chu hran an len an rot ngot mai chu makan ti ni valu pa mang lian a chuan ani ngot te ta ke a nang ni thian ho hi nula rim lam reng reng hin ngai tu lova zantin mai hen zolbu kan tol ve rut reng rongot mai nula chu varim teu alo tia chutia valu paina lo kar ve ta ka phei chuan than khu male ngura po an tho ve maya zolbu kot zol an thlen chuan ngura chuan ngoi te shana nang hi nula rim te kai soi ve ngota khoi nga min len pui tu ma an ti chuan shan thangala chuan min zui phot mai ro tin veng sang lam pan chuan a kal puya an ni pani po chuan ring hlel deuh le nui deuh thu chung chuan an zuya lal in chu pel chhovin veng lu lam chun pan zela pusang zinga te in zon an thlen chuan hran thanga chuan ta hian kan lengang tin kai tren chu kai ngala pusang zinga te chung kwa hi charkon khuan ko saklai khan an khoram hual an ni thina thok thei chung kwan ni wangin ngur lam tlanga po hian an din munain thlak le minari nomlo khotlanga po mi za kai phachin an ni chutiang chung koinan chuan kai chu than khu mate pahni chuan an lo hre hle maya ngura chuan ngoite ta hian mo ron kalte hole zokang chu mi la chun tam mel rio mai le ngala tin hran thanga chuan au zuya ma se an sir thim china chuan pusang zinga leng chuak tur chu thingkhon bula chuan a lo la zunga muang changron hoilet pa hian nga nge moin hongot bi kang le tlangwal leng tura chuak ve to min tam e mai ti wanga hole ngot te chu thil ti chi ni ngai lo valut ve phon mai teu dam thlup chuan a lo tia hran thanga la chuan na ni ngot mai ka pa zinga point le na phal vek to local ro ti pa chuan luka chuan a kaya chuti na zong ngura te pahni po chuan an zui ve a za na tur khop thil ton nei kha tak hran thanga chuan kha karon leng lut ve don ania rem e mang chumo ring zet mai chuan an tia pusang zinga fanu nula tuai tir a mel that chu thu ran ni se in leng chon chhe thiam wanga zantin ching lian te ru na ti thin tlangwal chu in chung khat thian an lo thungoi thup mai ama ching lian i ber po chu ti te chiama hran thangaron au ta ka chuan a ham hai ve dewani nge chon mai lo chuan an ngoi wanga hran thanga chuan e heu karon len rem lo ti naim ni a ti le ta ka zong ching chuan oi phalte reng mai ron lu ro in rola tu tengei ni ka hre mai lova kan ngai chang deuh cheu lom le nui ar chung chuan a lo tia hran a chuan in ina kanon chuang kai ngai ve lova a om tho mai chuten phalta ka chuan kanon lu te o ti pa chuan kongka chu kan mai an tuma ma se kongka hnuai lama siang ba ta chuan in palin nula rim tura ti lo chuan mong lang vui khopian an bok khu blu te renga ching lian ite chuata chuan a mual pho tok leka apuan ven chuin hlimin in chung lo om sa te chuan ngoi duk mai sia hran thanga chu rang tak hian an thole vutin lo om sa te chuan en kuala e khai in va tam ve in mu vek ani mo an ti chu tlangwal ho an nui ngal huk mai ma nin leng te che sual han nui chiam la chu nulata na moi si lo nula tuai tir nui du tok lek mai ni nen ching lian i chu le lam hoi chuan a dir at renga atak sa khurdana tang chuan anui na sa ni ti chu hai rual ani lo thung ole tuntum thena tan chuan khati china khan kan du tok lenga hei hran thanga pui ro hi che chele ta kha hei hian a tingai nom hran pariu ani